chỉ bây giờ ule tuần lai chu karil ruwa hil thum de siam alang tlut maya kan no pan laya kha Nacha kan ti thin kha sweet Bondi kha siam alang tlut mai ka mit thla te lang wai chu wang chuanin kan siam do na nge hi ki besan ania besan ki non hi kamanga besana khianin tui votpa ngai kan tel do na tui khi voi khata tlem te in kan leiluta kan lei tam lu tuk lo nan chuan kan chok zela kan lei zel pa bokani kan besan chaw lai khi a diak dan tur chu luang zai thei ang khop tura diak ani tur ani a chu wang chuanin tui chu ti zat in ti thei in enge tel ro in ti lampang chi pokha ani chia lowa kan siam tam dana zirin besan khi aluang zai thei tur ani chuan kan chawlak lo lai khian besan no ni kamanga chu da chuanin thir fiang khat vel oil ka te bokani tikhian bol te pahnia tlem kan suak sanganga ka suat chua dana tang khian khi adiak dan chu in se thiam mai ang khi luan zai ki far zai thei ki tiang khi ania khitia ka suwa shan na chan ki chu color shan te han om ve se ka ti mai wanga nia ma se food color te kan nei chuan lo chuan a poi chuang me lo tel lo kha ma se kan na cha siam kha color shan lo om ve chai se ka ti wangin a hring le a senin ka color don ni tin a besan enge atam berak ki besan color ki chu a color ki adarel em ki a endan ki adal em ki chu wang chuanin a eng color ta khian ti lar le zwal nan ka tel don bokani
tikhianin kan lo chok zo dawng ta a tel kan chuak sa a tel kan chuan sata khan fian ko siar ang chi anga hianin kan besan kha sang deuh taka kengin kan han lei thla a tikhian amum ang khian alo inkang ta sep maya sang deuh hleka ken tur khi ani na chan chu atiama chuanin a in enge a in zom duwa amum kha sang te na om lo thina chu wang chuan a ken na ki sang deuh hlek se tikhianin khi assam pula karon tilanga a eng zong khi tiang khianin kan kang chuak vek anga chuta a sen le a eng kha kan kang bokanga khi a min le min lo i hriat theihna tur chuan han net chin la alo ram rap mai dawn ani a sen le eng te kete a sen le hring ti zawk tur a eng chu kan kang zo vek to a min huwa khian a sen le hring kha kan kang anga chuan kan mix sang a tel sat dan tur zawng khi kalo soi theih hi la tel khi save thokhat ma se sa over lo medium kan tiang vel kha ani a tel a sat lu tuk chuanin a min mai a kang mei dona adum khal mei dona pon lam kha chu wang chuan a sat dan hi chu save tho si ma se salu tuk tur ani lo ani tikhian kan kang zo ta a kan thil kan sa khi a engte a sente a hring te kha kan mix khawm anga chuanin I mix khianin entir na ni thil kana khanin a mum sang te lo dewa lo
lo in char bet ang chi te kha alo om chuan khata khanin I enge ti ke som na rem chak tak mai kha ani a chuanin lo in char deuh te a om chuan tak khianin I met ke som theng color chi sang sang khi kamang mei me nia color kan nei lo chuan color tel nya lo pon a siam thei thawa atui dan ka in ang renga ma se kitia a sang color sang an of ve khianin anal ka ti vel wang mei meya color mang chau khi kani kan bondi siam chu kan lo zo ta atuna chuanin a sugar syrup a chini tui lampang ti thlum na tur ang kha kan lo siam le to ang chuan tui no khat le a chan ve aya sang shet thirbela khian ka chuang ta a thimi thirbela ka chuana khian chini no ni avum thar tharin chu kan tel le phota elaichi mum ni fang ni katela elaichi kha katike a chuanin pure ghee kha cow ghee kan ti kha kha thir fian khat ka tel boka khi po khi du chuan tel lo thei tho elaichi po kha du chuan tel lo thei tho ma se ti tui tua kan tel ve vel mai mai ani tikhian kan chuanga kan chokanga chini khi aral thak thlengin tui khi a so bor bor thlengin kan chuangang kan chin tui siam kha tikhianin kan besan kan zo sa a khanin kan leyanga kan mix anga tui khi no ni deuh tho no khat le ai chan no khat le chan ve ai sang ani kha wang khanin bondi khian voile khata a hip hul ngal vek thei lo chu wang chuanin han chi a ve deuh te anga ya tikhian kan chok kwalanga a thlum dana in an kwal theina tur khian chuanin he thil hianin no pan lai min ti hri chhuaka lung ati leng em em a chuwang chuanin karon siam ani a ka video te min lo en sak ve thina wangin in zawai chunga lom thu ka soi ngal boke